Awle hlirtute in zavain chibai ka rawn buk leh vek a chu tun tum video ah chuan zawngte khawngaihthlak pans vanga hamthatna lo dawngtute kan en ho lawk ang a, he zawngte hi a khawngaihthlak viau a, a nu in a kalsan a khati khan zawng dang ho in an ti duh dahin An kut an hlak nasa khawp mai a, khawngaih hlak viau a. Mahse tunah chuan hmangaihtu leh ngainatu a tawng tawh a, ngaihtuah awm a ni tawh lem lo a. Mahse kha zawngte vanga hlawkna lo tel maw? Khangte kha en ho lawk ila hemi Ikea Arogatun an ti a, Arogatun zawng chi khat lem A keng thin a ni, englo pans khan maw? Khami zawng chi khat lem siam siamtu company khan eh tam tak an hral chhuak a ni, an milem siam kha maw an soft toys tam tak an hral pha a, a chhan chu khami zawng te khawngaihlak pans vang a ni a. Tin an sahuan pawh hian hlawhtu a ngah khawp mai a, nitin mai hian hlawhtu a sang tel teh meuh an awm thin a, a sahuan pawhin a daih lo lek lek thin, chutiang khawp chuan hlawhtu an nei nasa tawh a ni. Hemi chanchin ina thil tha deuh mai min zirtir ka tih chu hei video tawp lam kan hnaih tawh mai anga ka sawi pawp pawp dawn a, hemi chanchin ina Thil tha deuh min zirtir ka tih chu tuma duh lo leh mi zawng zawng huat rawn emaw kan intih lai pawh hian midang tan malsawmna kan hlen thei a, midang tan hlawkna kan ni thei a ni tih hi hre thar ila ka duh a, min zirtir tha khawpin ka hria. Tin, chuan video hi thui lutuk ka siam duh lo kha, khatiang khan a hlangpuiin ka rawn sawi pawp pawp a, ka duh tawk mai ang guys. Video i lo en ta sa sa ka channel hi min lo subscribe ve la channel thar ania subscriber ka la ngah lo em em a chuan ka video te min lo share sak thin turin ka rawn ngen a che in tan video tha tak tak ka rawn chhawp chhuak zel ang guys chuan facebook lama en tu te pawh khan youtube lamah te in duh chuan min lo subscribe turin ka rawn ngen a chu guys.